ro phum ruk an chekeng tel chu bung som pahnih na ziak tu puya mar atu ka chuan hma taka thovin tuk thuan ei fel le zet hnu a kal le rukin tuk thuan kan rel le a kanin pe hma deuh nen tuk thuan ei kham chuan ho turin buk po kan chwa san le dang hal bok kal lama ka pirte tar chui zelin ta lo ram chu kan kal le tangar ngara aram po a hmangot ai chuan azal in kal a har salem lova milu puk ram aya kan kal mek na ram hi amwal alena wangin hun po aliam chak hle a hma lama kan ram chuana lalma kanu hmun le kan buk hlui lo om sat thlen ram chu ka rel ruk dewa fam ki ma po rin ai takin akal thi viau mai kan buk hlui omna panding ngal ngarin khothim chian hma u naw mel hai vela kan thleng ta rama buk sual sa oma wangin kan han thom thale nok noka chun lam kal na kong vela chawhme tur kan mu ang kan dap khom chu zan ria tan kan siama ka chu me ngai na tak thang tung zik po kan khe nual mai chawhme kan mu ang te siamin zan ria po kan ei fel ta thuaya zan ria e kham hnu a ka thian te hna chuan hei le ram chena kal ve talem chuan chung te hon ve a sapa ngai deuh ka be sei don emoni le ti in kan rona chuta sang te chuan ani khop mai kan chung ten he na la sapel tura ram chu kangin kan in soi bok nen kutruwa ka ho chu a fu ber lawang ni hni khatte chu sahon tur be sein han khutlai mai la poiti na ka nei hran lo aron ti ve a chuta ke chuan hei silai la pali ngot kan kola amma a si kan hmu te po kha chan tur chu om tak khamo ka ti le a sang te ero chuan kha si kha chu kal ri lo te ang kan boina sa khuwa mai ani le kal hau de oni ati ta ka chuan hmun thana san hu chui tur le ra tlan sa be sei tur te om ang chu zong chop turin thu kan til thu ta ani zan lampo boina nei lem lovin tui takin kan hmulama tuk thuan ka nei zo chuan fam ki male ka pa te tho hian buk lo lu lum sela keini pathum ero sa be sein kan chuak mai don nia ka ti hnu chuan kan in siam ngal chuk chu ka sa ka tur be sei chuan keini pathum chu kan chuak ta ni keini pathum sang te le moi te nen chuan lui kan po thak vel le a lui mong lam kan zo tla char chara chu ta ram kal pel to ta lo ram chu mual chuan hnuai lama kalin san hu thar po alo om nual mai ram lama kan pen hnuah chuan a hu howa kal ringot chu thil fel ber ani lo wangin in then ri a eng sa po ka pin kap lo mai la khothim ma a buk thleng man tur im rem kan ruat ta ani moi a chuan mual mong top lam hru tura kalin sang te ro mual lian in phar thla zui mai lumong zong in akal ve ta bok ke ero ta lo ram dur khup mai kalu ta sa sa buk hlat zong in kakal ta thung ka tum dan taka chuan san hu thar deuh be se yom ni a lang a om chuan chui tan ngar mai ka du a ma se chu tiang nu thar han chui tur chu ka mu mai ri bik lo ram ril zok lam panin kakal ta zela thui fe kakal to ang tia chuan san hu dang lam deuh la thar em chu ka mu ta ka san hu thar zet mu chu ka en jian chuan sajuk hnu nge ni in alang helai ram hrim hrim hi sajuk le sa za ti vel a tam ve hle a hmun hi ala tham ve deuh wangin mi ten an tlo bo zen lo bok nen sa po ala thanem hle ati thei ome sajuk hnu ka hmu chu chui ka ruk ta a hnu atang chuan achal ve thokat tura chuan angai theya atlang puin sajuk te hi an pum ro en mai a in an ke hnu hi alian em thran lova ma se achal deuh te hnu ero arin thiam thei tho mai safim khur le sajit tak ani ti ka hriat awangin thom dim takin ka chui ta zela ka san hnu chui chuan kormin khan puin ram lam rem lo deuh lai tlang sam pona ka chui lu ta ka hnai sot viawin keipon ken hrebok film khur takin ka thei ang a chakin ka chui zela chuta thingkhat deuh deuh a lo din na le hmun phia hung lo om pol chut mai hmun ka thlenga chuta ka pial hla ve deuh taka mau ro ri rap thom chu ka hreta keipo film khur zwal sawin ding chung ni lo thuti ti chuan ka tol ti ila adik ber zo ko me thui vak lo ka tol hnai le nu chuan hmun phia hung pakhat ka hmalama om che lai chu ka va mutamai bok hmun phia hung che ti mai lo chu engma ka hmu ri lo wangin ka tol hnai zela a to pa chuan thing tukar bul hmun phia hung kara sajuk nung lam mei hem zau chu ka hmu thei ta a hmalam ka mu miau lo wangin
engang taka chal nge ti ka hre mai lova bok wak chungin dim takin kan hai phei le ta chuta ama chu ron in her thut chu ka hmu a ke chu chang lovin le ya ka bok ngal thopa min hmu man ni nge in ka hria a ma se a hnu dewa chuan a sir zonga in her le in atlan chemai lo chu min hmu lo ani ka ring le hnu a sajuk om na nen kan in kar hi patling hlam nga zen zon chu ani nge yang chuta kalam alo hoi lo lai chu chu in silai atin turin ka in siam rema chuta ka silai cheng chu kawin sajuk chu ka tin tawang wang mai a chal po a chal ve thokhat hle ti a ki a chuan ka hre thiam mai a ma se chal tak tak keyboard ruai ang kha chu ani lem lo hla pal hlau takin uluk takin ka tin renga chuta a zak do a ham hong zo ngei tur le alung po nge ya ka tumin ka silai chu ka hum nget sawa uluk le zuala tinin a to pa chuan ka kap ta ka silai po a ring thakop mai ka sajuk ka chu ka rual rual chuan a zuang zoka thlang lam kor kam ang deuh khuar thlazui lama chuan a zuang thlanghal zok mai ka saka chu a tluk ngal mai lo wangin a sahua ta ka kap lo ani ka ring ta bera chuta rang taka che chuang halin sajuk zuan thlak na lam chu ka pan thuaya chuta ko atanga ka dak thla chu ka sajuk ka nge chu mauro ka ra tlu sop nuai in a ke alo leng ai ai mai ke pon sajuk om na chu ka thleng thuaya ka zuk thlen chuan alo thi fel der ti amit kan khoi chuan ka hreta salian ka kap thei chu ka lom kher mai chuta abeng chu chema lep thla in sajuk kora tlu reng chu uluk takin ka chhol thina buk panin ka let le tawang wang ani buk ka thlen chuan ni po awan lai zol vel ang ati thei ome ka sajuk ka te chu chanchin ka soi zung zunga ka na hmun alat lutuk lo wangin thian te pahnih lo nga chu hun awi om ka ti dewa ka pahne na chuan ti hian fam ki ma hian buk lo hak sela ka saka chu iwa chan dun don ang miang moi ate pani po buk an lo thleng ani po in chanchin fam ki ma hian lo soi mai sela asa phur mai thei tura chan dar vekin lo om sela alak lampo azia jang de wang ti in rem kan ruat zung zunga ti chuan ka saka chan tur chuan ka panen chuan kan chuak ri thangal bok ka panen ka sajuk ka na hmun kan thlen le hnu chuan a om na arem lo ba ka a chep em awanga a thlang deuh zol lo oma chuan kan hnuk thla a ka pa chuan lian atingang maya a lian ati thu a soi bang thei lo ani ber mai harasa taka a thlang zola kan hnu thlang hnu chuan a bob le a sa hlom deuh lai te chu kan phok hlok loka changel hna pha in sa sang lian tak tak te chu ka da vum thut tamai a ko chung pho mun thana fel takin kan da sanga chuta ka pa chu saphur na tur bom ta nan ronald tuai thadeu sa turin ka ti a ka pa hnang sa chung chuan boma phur tok vel tura sang lian in ka sa le vek hlom bok ka pa mau sa lo kir le hnu chuan mau chu kan hlai zung zunga ka hlai sa apiang chu ka pa chuan bom po alo tang hal mian miala rin ai takin alo ta hne so pian mai bom lian thanel nol pali kan ta zon hu chuan kan bom tur ve ve a sa sang te chu khungin buk lampanin kan kir le ta ni buk kan thlen chuan moi le fam ki ma po an lo thleng ve to a van nei thlak takin sang te chuan sakhi ki khe tir chu alo kap ve a sakhi te chu salian ani lo wang po ani ang an lo boi pui fel diam to a ka saka kan lak bang la le tura kan kaltum lai chuan sang te chuan a kap tu pasal tha te chu a saka sa phura le zel te chuan kan ol tur ania lom ti in kaltel lo tur chuan min ti a an pathuma an zo tok vel ani ka rin tho wang chuan ka pa chuan hma hruai in saphur tur chuan min kalsan zui thang bok midangin min kalsan hnu chuan fam ki ma chuan puya chu i pasal tha ngot mai i bularam chhuah hi a in chi rom lo thin hle mai ni hi ma se he engma la ka ti pui ve thei si lawa rozon chhuah na te thleng po in hre om ka ti hle mai aron ti chuak phonga ke chuan lo chang vatin e khai mai mai thina thian pa kan chunga thil thleng te hi tunge kan du thu ni vek a ngai le tu te pon kan tong thei vek hetia buk ilo lo lum ringot po hian ka thla ati muanga sin in thiam lo du reng reng su ti in ka lo chang thunga sang te sakhi ka chu janria tan fam ki ma chuan a boi pui thei thu so in ati hal mo pa ke in sarem na tur a poimo chul te ka siam ve hal boka kan saka ate a thanem viau do ti hria in a rem na tur po lian tha takin ka siam vek bok sang te sakhi ka sa thalai lai te chu ka rep na siama chuan ka rep zui hala
zan ria chaw pawh sarep pah chuan ka chuang kai tel ta bawk chawbel ka chuan kai hnu deuh mai ah chuan mawi ate saphur pawh an lo thleng ve chi a buk tual zau laiah changel hnah pha in a vun te lipin rep atan kan chan dar leh vek bawk a kan in tih fel hnu chuan khua pawh a lo niam sawt ta viau mai zan ria hmeh atan kan saka ruh bawk lai deuh te leh a kaw chhung nen sa chek pawh kan siam le a khua a thim fel hma hretah chuan zan ria phur takin kan kil tlang ta hlawm a zan ria ka nei fel hnu chuan kan sarep tur chu uluk takin repin meiin kan ur ta tluk tluk a tuah thing pawh kan vom bel sau sau bawk a tu ka haw le tur chuan kan sarep te chu tleivar deuh thaw a rep angai hmel a a in chawk a rep tu tur in siam mai tha in kan hria a tichuan kan zinga pahnih zel in kopin rep kan tum ta a bak zawng chu bukah kan mu ta thunga kei chu a mum hmasa ah tangin zan lai vela min kai tho tur chuan ka ti a kamu hil zui tamai bawk chutia tui taka kan mut lai chuan mawi chuan dim te hian min ron kai harin kan sarep lai chu sapui ni ngei a langin eitumin min vel tih min hrilh ta a kei chu tho chuang halin silai in chhop chungin sarep chu kap anen chuan kan vil ve ta thung chutia ngawi renga sa kan rep lai chuan mawi a soi ang takin kan hmu phak lo chinah thawm awm renga a changin min rum thai zau zau bawk chuta sapui thawm chuan min hnaih zela a tawpah chuan buk thlang mei en phak chin atang chuan a rawn lang ta hlawm mai sakei lian thanel nolh sum ruk vel zet tur ni in ka hria kei chuan kapa chu chi ai lo turin ka hrilh zeta sakei pawh chu ron in lan ta veka min pawh ngam chia bik chia lo nge a awm na ngaiah chuan a awm ta reng mai kei chuan a rir a tram hle a nih ringin kan sarep zinga a ruh kai te chu kala thla a sakei bulah chuan ka theh phei ta a sakei pawh chuan ka sarep theh phei chu a ke a hup betin a khel ri ta bup bup mai kapa hnenah chuan kan pasal thapa chu a rir tram hle a nih dawn hi sa a tam thoa a puar tawk pe ilamin kian san mayang ka ti a tichuan ei chawp zelin sakei chu kan rep lai chu ka pe zela thanem tawk taksa ka pek hnu chuan rin ang tak takin min kian san ve tamai bawk thawm dang hre tawh lovin khua pawh kan nghak var ta ani mai kan sarep pawh tawk thawkhat viau tura ka ngai bawk a tuk chu var trianah thowin kan sarep te chu bawmah phur mai thei turin ka dah lut masa zeta chuti chhungin tuk thuan a thenin an lo buaipui bawk tuk thuan te kan ei kham hnu buk kan chhuah sen leh hma chuan sang te chuan puya sa hi chu keini pathum phur tawk vel ani a kan thil lai chhuah dang iak vek bawk nen hma han hruai leh la sarep hi chu phur tel lo mai la kawngchin hreber ini bawk si a ati a kei chuan chutia le awl top chu nuam ka ti chia lo nangin phur ve lo tura min tih tlat awang chuan phur ta lo chuan buk pawh kan chhuah san leh ta ani tluang taka kal zelin kan rit deuh bawk nen kan chawl le zau thin bawk a lalmang anu hmun kan pelh chuan kan khaw kawng pui pawhna kan thleng ani tawh mai dawna kan rit deuh bawk nen kan khaw panna kawng chu kan chhuah meuh chuan khua pawh a thim ani zui mai bawk kei chuan kal zel tur nge zan riak le a tuk lama haw tura in ruah hman chu tha ang tih ka hriat thiam chiah lo wangin ka thian te chu chawl pa in kan han sawi hoa kan thian te chuan chhun en laia khua luh chu fu a an hriat lo zawk awangin riak khawmuang lova eng hunah pawh thleng mai tura khaw lam pan an duh thu an sawi takah chuan chau viau mai ila khaw lam pan chuan kawngzal chinah chuan kan kal leh ta ni khua kan thlen chuan zan lai a pel duai tawh dawn tih chu ka hre thova mahse kan tlai ta sa sa a hmanmawh lutuk lovin kan kal zela kawng laka voi hnih vel kan chawlh hnu ah khua chu zingdar khat pelh hretah chuan kan lut ta a kei hi kan thian zaho ro rowah chhung ko hul har ber kan nia wangin kan vaya kan ina thil tih fel chu kan tum ani mut reh hnu ani daw wangin khaw chhung pawh eng thawmah hre lovin a reh thiam mai a chuta kan in chu thlengin kapa te chu ka au thova kapa chuan kawng chu min ron hon sak ta a in kan luh chuan kan thil phur te in dah felin thingpui te kan lum zuia kan sahon te chu in sema ngai dawn wangin chhuatah kan chhung vum thur mai kanu mulai pawh ron thowin tlai viau tawh mahse chaw ei phawt chu kan tum ta a chaw te leh kan sahon te chu kanu chuan a lo siam zung zung bawk kan sahon chu mawi leh kapa tiamin keini pathum thian nen inang tlang thevin kan in sem hlawm a kan mimal chan theuh te pawh chu a thanem thu khat hle bawk kanu in
cho ei tur a pe fel chuan chaw kan bar zui ngala kan ei kham hnu chuan mawi ele ka pa chu kanina riak ri phot turin kan ti a ti chuan sangte le famkima po anin lampan turin an chuak ve ngala ke chuan an ni pahnih ho tur chu pon thleng thla in chuan lama ro chung chang te soi ho ran angai ti ka hril hnu a chhun lama in hmu turin kan in mang tha tari ani sangte te pahnih min ho san hnu chuan mawi te thian dun chan chin te chu thukhu tak chungin ka hril luama mut hma chuan ka in sil thuak a mawi ete pahnih chu in hnuai a ruah tho wangin riak turin ka ti a keipo kan kalna thui tham bawk ani ang ka chaw in ka muta chuak hle mai a ka mu zui ve tang hal bawk a tu ka chuan tuk thua nei do na ka nu in min kai thowa ka lo mu tui hle po ani ange tuk thuan ka nei kham chuan ka pa chuan ka nu nen lo lama kal an tum thu soin mawi ale ka pa te chuan kan lo puyang cheu an ti tlat awangin ka pa te nen chuan min kal san zui tang hal mai bawk kan lo soilok to angin sangte le famkima po toya kan thut khom hnu a famkima chuan tukin kan hodon khan ron leng turin min chau luk si a apoimo viau ani karin de owangin arang lamin kan ron in thurwal ani hi engthil poimo nge ni soi itum chu ti in min zota ke chuan nia poimo ani mayang chu kan ro kol hi kan khoi hma in thil ti mak mo pakhat aloma chu puan ngo kan vai hian kan nei vek ngai don ani in kol ve ve tho karinga amma lama kan ram chu amma alal thana kan dang chi akhan kan da le angai don ani ti in khun khan tak chuan kan soi dap dapa sangte chuan rang zetin min lo changin amma a kan da kha ala tok lo ti na mi amma in isoi lang si lowa aron ti ve thuaya ke chuan nia atir kha chuan ka hrelo pik lowa zep thu cheng lo kamu manga kapu ka mu thum khan ka thil soi de kha ti turin min ti mau si a mu mang maya kan ngai po ani theye ma se bo zui lo chuan ka thla angam thei meu lo soi non ngai lovin he ro hi an chia ne na phum ani de ka soi photo kha in la hriat reng ka ring va ho le photula puan ngo chu in kol nge em ti ava chianula in lo kir le thuai don nia ti a ka ngen hu chuan sangte te pani po chuan min chhuah san tang hal mai bawk famkima te chhuah hnu chuan thingpui te ka lo chuanga an ni po rei vak lowa chuan an ron le le maya famkima chu ron nui lut tut pa chuan kanau pon ka ron ru chuak top mai adila ka dil don chuan enga tan nge man ka tum ti min zo zui vak don ti ka hrenga ka du chan soi chi ni hek su ka ron ruk sak ani ber hi a ron ti a kan pathum chuan kan nui pui ta bok boka thingpui te kan in zet hnu chuan lal thana puan go da tur chuan kan chuak zui ta ni lal thanom na chu kan pan ta wangwanga kan thlen hnu chuan uluk taka puan chu thlepin lal thlan lung phun sang zet maya chuan kan bang thaloma ti chuan toi khombuang lovin in lam kan pan le tang halani kan ina kan le hnu chuan ro in sem dan tur chu kan thian thum chuan kan soi ho tran ta a kan ro lai chhuwa kan thu ruk chu phorin sangte te hna chuan ti hian eng hel nei to lovin ro hi in sem fel tua yango ka ti zui ta ani chu ta ro in sem chung chang ka soi chhuwa hnu a famkima chuan puya sangte nen kan lo soi dun to a ke ni pathum ba ka hian chan khat chu ipu engkim hre tu le ro mu chhuwa theina thuruk vong tu hi kan hmai athiangin ka hrelowa heng kan ro hon atang hian chan khat chu ipu chan ro se punli a kan sem mai don nia aron ti chuak phong mai famkima thu soi chu mak ka ti viawa kan hnial viau po in an ni chuan an ti loi tat pok si ti vak ngai na om to hek lo le lom thu ka soi zen hnu chuan kan ro hon te chu chan li a in ang thapin kan in sem ta a ro kan in sem fel hnu chuan ati ral na zel po in thurwal zel turin kan in ti zuya aruk theyang bera ti ral dan tur ngai to thale turin kan thu kan ti tu ta ani engkim kan ti fel hnu chuan kan thil in sem chu film khur taka da thal he turin sangte te pani chu ka cha na sa hle a mani chen pui chung te ngei po ti ral ma le asuma chantir ani ma jong chu soi chok mi lo turin ka ti bok zan re kham chuan sen te mu tuma len chu ka ruk dewa thian pa zira po mu akhat bok nen len pui tura som tal ka ruk bok ka sare po zira le sen te chung kham khop zan tur chu phonin leng chuak tur chuan ka in siam zo chuan ka chuak thang hala
sente te in pan hmasa lovin zira te in chu ka pan hmasa a zira te in ka thlen chuan an nupa in an in pui bula an lo in dang ve ran tih ka hria a an in pui chu chhuah san le in zira te in ah chuan ka lut ta ni zira te in ka lu chuan an nupa in an lo awma vok cha chhumin an lo buai nupa hle ka hmel an hmuh chuan lo phul hlutin min lo chiao au thuaya chutah zira chuan voin lama in lo haw thu te ka lo hria a ron len ka tum ruk lai in i lo lang ta zawk ani hi in thil tih te chu in tluang bawk maw a lo ti thuaya ke chuan aw tuang ani mai e kan lo thlen atangin kala buai mop mop hi ani bera du ang in ka ron chuang kai hman lok lo ani ber hi kar lova in thar changin in lo dang fel theya alo mom hle mai hei pa mhei pa po i lo ni ve tak reng hi a in thar te po kan la lom ve ang chu ka ti ve thunga chutah zira chuan thingpui min pek pa chuan nia in pui chang lo tur hi chu in hrang chan mai hi a tha zawk ngai ma se atira tanga mamo nei kim dik diak chu a har khop mai hei kan damanga kan la nei kim ve tura ngai photila ati a keipo chuan khalam kha chu lung kham lu tuk so chungla min za anga yanga thrisel that te chuan kan thoka a om zel mai alom mamo te chu hei taka sarep kan ron hon te kan ron hle che u ani hi tamphei chu ani haulo nangin ti in ka sarep ken chu ka phenghala zira chuan e khai awan lo mom ve min pe hnem em le ngal kan nu pa a e sen chi po em ni ang in pui te nen po chung tlai zak ani don hi alo mom hle mai pasal tha nge thian tha ni man om te e ati deuh hluta ka sarep pek te chu an nu chuan ada fel sok soka chuta ke chuan thian pa zanin chu sen te te na iwaleng dun lok te ang ka ti dewa in kompo a khat ta alom le thi in ka nge na chuta zira po chuan nui tut pa in te reng mai ilung te po aleng viau to takang kan in siam nge ti le in siam chu arwal tang hala zira nu pui mal somi chuan puya no pang chia po in ni to bik lo hi sen te hi nei thuai te a fel reuh si a in chung che ta po inu khuan chok tu amomo to em khu famo nei po an ngak lel viau to in ania karin ni alo ti ve a ke chuan nui chung chuan ani khop mai hun te hi han liam sela kan langai tu ve ang chu ka ti nu chuan zira po in siam zovin sen te in pan chuan kan chuak ta ni sen te in pan a zira nen kan kalai in ke chuan thian pa sen te na chuan rei om lovila a tha ang a chan chu biak wal lo du na che kan ya ti in ka hril loka sen te in kan thlen nu chuan sen te po chu alo hlim viau mai kan pathum chuan eng emaw so in kan nui ho dar reng mai kan thian raw rawa po kha be sep thiam ber zira chuan min fiam kha tok reng bok an hu dewa chuan ka sarep ken po sen te pe in ho ka rot tari a sen te in kan chhuah san nu chuan sen te in an tual lai thleng min zui chhuah nu chuan min biak fal du thu le thil soi du anei te soi chuakin a hma kan in hmuh na thina bok in hmuh a du thu sen te chuan min hrila a hun atan pathian ni chon hnulam ni se ati nu chuan kan in hmang tha tari ani sen te in atanga kan ho nu chuan kan in pan na le zira ho na lam tur peng thuama chuan kan thu du na ala hma deuh nen mi ve wak po an la om nok mai chutia zira nen kan thut dun hu chuan puya eng thil nge min soi pui i du chu ni le a thalo chu ani lem lowang a ti in min zon ma sa a ke chuan thil thalo lam ni okong lo ve mi lu puk lama kan thil zuk hon chung chang te kha hriat tir ve cheu tru la ka hriat wang ania khatia ro kan zuk zon khan zong ve tu dang te po lo omin thilo arwangin har sa tak chungin kan lo thleng le thei hrama har sa te ma se hlo tling takin kan lo ho thung sang te ate pahnih nen ro kan hon po kan in sem fel to a chuan kal thei ve lo ma la abul kan tran hoa nakina i chan pol tur the chhuwa ve che ka ru ruwa lom taka min pompui ka be se ania ti in ka ru ruk tan te chu ka hril tlang ta a ka thil soi te ziran a hriat nu chuan a phana sangang maya ma se ka thil soi te min popui lo ani chuan a chunga kalung oi lo tur thu chu ka hril ta zawka ani chuan in thiam lo hmel tak chuan a pum ve ta hrama chuti rual chuan ati ral na lama mit le beng lo chi turin ka ti ve thunga ani pon thei to palo chuah tur thu le
lo zep tlat a tum thu te a sawi hnu chuan mahni in lama haw turin kan in mang tha tari a ni chhun zawm leh tur